voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu kalo rui em wang alo ni ti hla kha guitar perna kan zir ho wanga hela hi C in kan langa asanga F atiama hian A minor kati minor a minor chuan atiama hian G chuan 7 chord ti pahnih kan hmanga G7 chuan a chorus ludona hian du le C7 a kan lut zeu thei chuan D hi kan hmang tel zeu bokang khang kiawa kan hmang ke po hi fifth fret a karon vo adona alanen karon play milna hian chuan ti hian kan strumang down down up up down up ti khan kan zom char charang down down up up down up down down up min ngai dam ro mam pui thiam na reng nei lo wal hi min ngai dam ro mam pui lung lem reng reng kan nei lo na ti khan khatia strum khani mai ala miling karon play lenga uluk dun ilo ngai thlale don nya